Welcome to Real Location Chanel. Ole, tun truma kan video thir ho tur chu kan phone alo bo palpwa olsam em maya mu thei dan tele kan thian tele mi tu emapo kan mi zona kha Google Map atranga olsam taka an khenchin an omna mun kan hriat thei dan tur tuna chuanin kan lo en ho don ane ole tuna chuanin o evelam pangami hi phone bo kha lo ni ta ti chuan kan lo zong don tam iding lampang mi hianin ti chuan nga apps kan download ang apps kha find my device ani Google find my device find my device ani ole hi ni ya kan click ang find my device ole kan click ang ti chuan in kan ni ke chuan kalon nei sa to wa inang ni chuan install nga ti chuan kan open nga lang kan open nga la ti chuanin emi hi re makhiang te ole hi mail kan sign in to ho alon ya ti chuan hengau hi osam takhani kan mu thei dona ti chuanin kan bekang sign in as guys a hianin khami kan phone zon tur kha ole ta hianin email hemi phone bo hi a email kha hemi phone bo email kha hemi email or phone a hianin a email kha kan chulu tang a email kha tan kan chulu tang ti chuanin kan next sang ti chuanin password nga ya Google password box angai ni hemi phone bo khami email password kha email password an shelo chuanin ati theidon chuang lo chuan kan next sang ti chuan ka soidu pakhat chu hemi phone an zon tur hi allocation kha in on ringa antinan na inkal tele rin hlel om deu te pula inkal chuanin location in on ringa asan chu location on lo kha chuan amu thei don chuang lo ani location in onang ole chuanin location in onanga thei hil me lo turan ye he thil location hi location kha kan on lo kha chuan kan mu thei don chuang lo ani ole Asus Zenfone Max hi tuna emi phone bo omna hi ni phone velam pangmi hi emi omna hi ni a ti chuanin ole satellite Google Map train kan lo enanga satellite train ti chuanin satellite kan click ang ole signal la chedewa lang hareu hleka he thil hi tongkai em ani kan phone abo bua tele enge kan thian te kan rial nu kan bel pate an omna mun kan ria du chuan ale deng sur ania chuanin asen hi location ani lo ni hei BCM deng sur biak in ti hi tuna phone omna hi nia ti chuan adum hi kema phone ania keman ka titik lowa khu ka location khu hemi aduma hi kema phone ani adum ti mera velam pangami hi ka location name khanin ka ti suala BCM deng sur biak in ti kha kalauda ale ngan hria thiam tho ka paisai ole hei ti la ya hian omani ti chuanin ti lai hmuna hianin omta a inva zong ta a ambul hnai vela khan in wazong ta omna mei khain shelo ta chuwang chuanin kan call a call thei vek thawani engang pon phone hi silent lo ma se ole play sound na hian kan onang play sound na hian kan klikang apul hnai in kalpon in mu me lo chuan tiang khai alo ri thina alo ringa chuan osam takhan in mu thei mai doni ti chuanin secure device a hianin khami in message nu chat turin phone halo bo ta se ta hianin lock and screen message a hian message kan hu chat turin ya phone number kan hu chianga ti chuanin ole hei apiami aron langang hianin ti khanin
aron omdon an tinan alo bota a he phone hi ti chuanin ti mela velam pangami hi alo bota ti chuanin midang ho khanina midangin alo charta se ti khanin number kha nam ti khan emiang hen aron langanga khongain hemi number a hian ron call ro ti kha alo in display aron om ngalanga ti chuanin anjuk charanga ti chuan an han callanga ti chuan phone number khami in sign in a khan in sign in te kha in thian te mobile number emo in nu le in pa in thian te ho khami number kha in sign in don ani chuan in sign in anga in thian te kha ti khan osam ta khan an ron call anga ti chuan in an ron lang ti khan osam ta khan kan mu thei jung jung mai don ani ole ka video te min lo view saka min lo thir sak thina wangin kalome chuan in 𝗫𝗵 lo le 𝗫𝗵 lo nalai deuh te omani chuan in in zo kha chu in thlasung lo tai la